Pu Lalngaia thil tawn danglam te. A chanchin ka rawn sawi tur Pu Lalngaia hi tunah hian hrisel tha takin a la dam tha viau mai a, a kum pawh hian kum sawmkua a pel tawh a ni. A vanneia a beng leh mit hi an ni ang rualah chuan a la tha viau mai bawk a, Bible pawh tarmit vuah miah lo hian a la chhiar thei a. Tun tuma a chanchin ka rawn sawi tur hi a chanchin zawng zawng ka rawn tarlang dawn lem lo va, huai ho a hmachhawnna ngaihnawm leh mak tak tak ka rawn tarlang dawn a, tum anga kan awm a nih chuan a chanchin ngaihnawm tak tak dang pawh rawn tihchhuah kan tum dawn a ni. An khua hi Hrailek a ni a, anmahni hi Hrailek khawhlun an ni nghe nghe a, thawnthu dang ang thovin ngaihthlak a nawm zawk nan mahni tawn angin ka rawn dah leh dawn a ni. Khawhmawr lampangah hian kan awm a, kan khua hi lian lo va, khatih hun lai khan insawmnga vel chu kan ni awm e. Kan inhre pawh vek a, veng hmawr a awm tih takah kan inpiah maiah hian kawr lian vak lo chhengchhe tak mai hi a awm a. Kawngthlang maiah chuan lengkir sang lutuk lo mau tlawn chen vel a awm bawk. Chu kawngah chuan bung lian tak mai hi a ding luah mai bawk. Chulaia in kan sak tirah chuan chung lai lengkir vel chu a hrang riauh hian ka hria. A hma lam pawh hian he bung hian huai a neih thu hi an lo sawi zauh zauh tawh thin a. Thawm eng eng emaw ngaimawh tham ni lem si lo hi kan hre fo va, kan nu dam lai niin. A ni, kan nu hi nu mawng zang leh len cheh tih takah thenawm in velah te hian a leng deuh reng zel mai a, zan lamah pawh hian rei tak tak hi thenawm te inah lengin a ti ti suam suam zel a, a tawng duh chi lo ni bawk nen han khak deuh pawh chuan awmzia nei lem lo va, kan in kan luah lu atanga thla pawh a vei hma chuan thawm danglam tak tak chu kan in piah kawr te leng kira bungkung ding luah atang chuan a rawn chhuak ngun tawh hle mai a. Mahse, daihmawra insang ang kan nih avangin thawm eng eng emaw hriat tur hi chu a awm ve turah ka ngai mai a, ngaih tha si, tha si lo tih vel ang chuan ka awm a ni ber mai. Thla te kan han luah takah phei chuan kan chhungkua chuan ngaiah chuan kan nei chu a ni der tawh mai a, kan khua chuan chhiat kan tawk a, kan khawpa Kum sawmli vel tur hi a sapelna che sualin kham a lum a, a van duai a ni nge ni a hmunah chuan a thi nghal a, a che sual tih kan hriat hian ni pawh la tla lovin khawthim rual velah chuan ruang chu kan khua kan luhpui ta a ni. Khawngaihtu leh lainattu pawh chu ngah viau mai a, chutah ruang kan han dah fel hnuah chuan a rei vak lo, tuibur hmuam dah tur ang vel chu ka thu leh a, in lamah chuan ka haw ve ta a ni. In ka thlen thlak meuh hi chuan leng len hun vel a ni tawh hial awm e. Kan nu chuan a lo a lo hlauh hmel viau mai a, inah ka luh rual chuan thawmak tak tak a hriat thu te chu min rawn hrilh nghal mawlh mawlh mai a. Kei pawh ka intifai a, chaw te chu ka ei ta nghal a. Chumi chhung ringawt pawh chuan zan danga kan thawm hriat ngai miah loh thawmak tak tak chu vawi thum lai mai chu hriat tur a awm hman a ni. Heti hun lai hian fa kan la nei lo va, in dang thar tih takah kan la kan la awl leng ve viau mai a, kan nu erawh a ruak tawh bik chiah lo va, a naupai pawh thla li lai a ni ve tawh awm e. Kan in leh velah chuan thawm danglam zet zet mai chu zan dang ai pawh chuan a tam zawk a, kan nu pawh in lamah awm ngam lovin khawhar in lamah chuan kan pahnih chuan kan kal ta. Hetia kan in kan chhuahsan lai vel pawh hian kan in piah kawrah chuan in um thawm ni awm tak tak hi a ri deuh tlut tlut mai a. Mitthi awm vang chu ni maw thawm chu awm nasa viau mai. Kan in hi fal lutuk chu ni lo va, kan thenawmte nen hian kan inhnaih lutuk lo va. Kan inkarah hian kawngkawi a awm a, chu kawngkawi liamah chuan kan inhnaih ber in chu a ding a, thawm chu an hre ve ngai lo nge ni, engmah hi an sawi ve ngai lem lo va. Khati chin kha a sawi zauna chu duh tawk leh phawt ila. Kan nupa chuan khawhar in lam pan chuan kan kal ve ta, sar thi a ni bawk nen rilru chuan a rap deuh riau mai leh nghal a. Mithi dang ang chuan ngaiah neih chu a har ang reng viau mai a, inchhungah chuan ka zuk lut a, zai te pawh chu ka zuk zai ve ta. Rinai tak chuan kan zai tui vei phian mai. Ka rilruah chuan kan inbul vela ramhuai ramhuai ho thawm chu a cham tlat mai a, kan kal hma khan thawm an an nei nasa ropui bawk nen. Kan inte lam lam chu an lo luh khung ang tih chu ka hlau ru viau mai a. Awm pawh a nuam chiah lo va, mahse han haw leh ngawt bik chu a nuam tawh si lo. Mawng nghet lo zet chuan ka thu ve reng hi ni ringawt mai a, kan nu erawh a zai tui viau mai thung. Kan nu raipuar vel chu chhuan lamah hmangin zanlai pelh hnu deuhah chuan kan haw ta nge nge a, mahse in kan zuk thlen thlak leh pawh chuan thawm chu a la tam viau mai. Thawm maksak tak tak, tawng ri ni awm tak tak te chu kan hre zan khua thak mai a. Chumi zanah chuan a ramhuai ho thawm avang chuan kan muhil miah lo va, kan pawng sen tlaivar a ni deuh ber e. Kan nu hi hmeichhe huaisen ve tak a ni a, a chang phei hi chuan kei ai mah hian a huai te hian ka hre hial thin a. Tuna kan inbul kham huai te pawh hi an thawm ringawt a lo ni bawk nen chutiangin a hlau vak der lo mai a. Ka thianpa hian arpui no hruai ka pui chhuah ang che a tih avangin arbawm hnang tur te lahin zan khat chu arbawm chu ka tah ta. A mawng phah tur chu tah hmasain a mawng phah ka tah zuah chuan arbawm tur chu ka tah leh ta nghal a. Ka arbawm tah lai vel chuan kan inpiah bung huai ho chu an awm mai mai lo tih hriat tak mai hian thawm an nei reng mai a. Mahse kan in tak hi chu an rawn thleng khat viau mai thung. Kar bawm ta lai pawh chu ka tah zo tep tawh. A chung thuai chiah ka ngai tawh a, meizial te chu han la kaiin a chung chu ka thuai leh ta. Chutih lai chuan kan inhnuaiah chuan thawm chu a rawn awm ta tlat mai le. Ka hriat danah chuan naupang inkhual lem hi a ang ka ti viau mai a, phelsep te chuan lei chu an vawri leh dap dap thin a. Ka light chu ka va la a, kan tukverh hi a san lo vangin zuan thlak mai ngamna a ni a, Kan tukverhah chuan ka zuang thla ta nghal a ni. Ka light chuan kan inhnuai chu kan chhun vel a, mahse engmah hmuh tur an awm lo va. Inchhung lamah chuan ka chho leh a, kan nu chu meilum bulah chuan a lo thu a. Kei chuan arbawm chung thuai chhunzawm pah chuan an thawm a nasat teh reng nen tumah ka zuk hmu lo ka han ti a. Kan nu chuan An hmuh theih ngawt bik nang, mihring an ni lo miau va a lo ti a, a hlauh loh hmel lutuk chuan kei pawh chu min ti huai belh niin ka hria. Han hlauhna em em chu ka nei ta miah lo va, chumi zanah chuan kan invelah chuan thawm danglam em em rawn awm tawh lovin keini pawh chu tui takin kan muhil a, kan inpia bung huai te erawh Thawm hi zan lamah chuan an nei ziah thung a, hei vanga helai kawr hnaih lama in sa duh tawh lo hi an ni hlawm a ni. Hun te kal leh deuh chuan keini pawh chuan fapa duhawm tak mai kan nei ve a, kan naute thar kan nu nu leh pa ten an hmu ve chak bawk nen kan nu leh kan fapa chuan min zin san a, an zin zanah tak mai chuan keimah hian inah ka awm a. Kangvar an ṭam thar ka hawn te chu ka ka tlak vel a, heti hun lai vel hi Niki ruah a chen vak vak hun lai a ni a, kan nu te han zin avang chuan ka nu nau zinga naupang ber mipa chu rawn riak tur chuan ka ti a, ani pawh chuan hrehna a nei lo va, mahse chumi zan chu ruah chu a sur duh viau mai a, sur satliah ni lo hian a sur buan buan mai a. Kan ṭam chhuan sawri tak ngial pawh chu ka hre thei lo va, chutia an ṭam vela tapa ka ṭhut lai chuan kan tukverh thlang lam chu a rawn insawi dawt dawt mai a, kan tukverh lam chu ka lo en reng a, a rawn insawi hawng ta nge nge a, kut hi a lo lang hmasa ber a, ka pate fapa mipa ngai phak zan lo chu a rawn lang hlawl mai le. Amah hi naupang kum 14 mi vel a ni a, tukverhah chuan rawn lawn liamin tap bulah kan fai rel bel chungah chuan a rawn thu fel lat mai a, kei chuan ka lo hau va, tun ang hunah te enga tinge i vah kual i vah kual ni, tikhan inah khan awm la, ruahan hma chu khawiah mah chhuak tawh suh ka tih chuan kan pindan bang bula thuamhnaw ip lam chu a pan phei a, thuamhnaw ip chu a thut a, pindan bang pindan bang chu a ngheng ar ar mai a, va mit sir zawkin hmeichhem leh pah chuan Kha kha tauh tauh suh, thuamhnaw te kha huh ang ka ti a, ka meichhem zo ka hawi phei leh chuan a lo awm ta reng reng lo mai a, pindan chhungte chu ka va en thul, mahse tumah inchhungah chuan an lo awm lo va, kawngka pui lah chu a la inkalh tha thlap mai bawk si. A rawn luhna tukverh lah chu a la inkhar tha thlap mai bawk si a, kan inte tak te ah chuan han zawnna tur vak a awm si lo, awm se chuan hmuh loh tur thu a awm lo va, chutianga ka zawn kual lai vel chuan ruah pawh chu a han chho ve tan ta. Ka naua pawh chu a rawn thleng chhunzawm ve mai bawk a, mahse engmah chu ka hrilh duh lem lo va, a tukah chuan Zoliana chu ka hmu leh a. Nizan khan engtik lai ngei chhuah ka tih chuan a ngaihna hriat loh hmel deuh mai hian min en a, awmdan vel ka han sawi chuan kan inah a rawn kal loh thu chu a sawi ta tlat mai le. Zoliana hian dawt hi a sawi ngai lo vangin zan lama kan ina rawn lut kha ramhuaiah ka ngai nghet ta hmak mai a. Chhunah chuan ka thianpa ve ber Roliana hnenah chuan zan lama ka thil tawn te chu chip chiar deuh chuan ka hrilh a, ani chuan a lo awi loh hmel viau mai a, ka awi thei lo a ti deuh tlat mai a, kei chuan i fiah ngam chuan rawn fiah rawh ka tih chuan ani pawh chuan phal lo mai la zanin chu i inah ka rawn len a ngai a ti a. Kei pawh chuan ka remti mai ni lovin ka lawm viau zawk a ni. Zan a lo nih chuan ka thiana pawh chu a insawi ang ngei chuan ka thian dangte pathum nen an pali chuan an rawn leng ta a, anni pathum hi chu kei ai chuan an huai deuh zawk awm e. Huai lam phei hi chu chutiangin an hlau ve lo va, zan tir atang chuan kan inpiah chuan thawm chu awm deuh reng mai a, ka thiana te an rawn luh hnuah pawh chuan thawm chu a la awm reng tho mai. Ka thianpa chuan, Kan va fiah dawn em ni ang? a rawn ti a, zan pawh a rei chho ve tan tawh a, mahse kei chuan a ho lutuk, tun hma lam zawng zawng pawn an fiah kher chuang hleinem, kan inah hian chet an rawn thaw leh mai thei a, chumi hun chu i lo nghak zawk ang u ka ti a. Anni pawh chuan an lo hnial lem lo va, tapa chuan meilum kilin kan inpiah leng kir bung huai ho chanchin te chu kan hriat ang ang kan sawi a kan titi chho va, rinai tak chuan kan titi pawh a tui viau mai lehnghal. Kan thil nghah ber pawh chu a rawn che dawn lo nge ni, kawr lama an thawm a awm tih lo chu thawm rawn hnai vai chu a awm tlat lo va. Ruah chu rawn sur a tum ni maw? Khawpui chu a rawn ri dur dur mai a, kawl te lah chu a phe zuai zuai mai a. Ruah mal hraw zet zet chu khat phuar hian a rawn tla ri phuar phuar mai a, a tam tial tial a, a rawn sur tam nang iang mai le. Mahse, a tam zualpui chu reilo te ah reiin ruah chu a tla siar siar tih ang vel tur chauh chuan a tla tawh. Chutih lai chuan thawm dang awm hlek lo chuan kan in chu a rawn sawi ta lawp lawp mai a, keini thian ho pawh chu kan pai deuh lawp lawp thei. An rawn kal e tih pahin ka thianpa chu pawn lamah light nen chuan a chhuak a, keini ho pawh chuan kan zui ve nghal. Mahse, mak tak mai hian ramhuai te chu kan hmu leh thei ta tlat lo mai. Khatiang khawpa in insawi nasa si kha a ban bul han thaw leh nghet lo chu a awm miah lo va, kan beidawn hnuah chuan inah chuan kan chho leh ta. Kan thian ho chuan kan thil tawn chu kan sawi chhunzawm a, a mak pawh kan ti tlang viau mai. Lalthlana chuan, In inhnuai hi lai vak ula, eng emaw tak chu a awm ka ring tlat mai a ti a, mahse, Bunghuai ho rawn ti thin ngei a nih ka rin avang chuan kan inhmun vang lam chu a nih ka ring chai lo va. Midang pawh chuan Bunghuai ho thil tihah chuan an ngai ve tho mai. Tichuan thawm pawh chu lengkir lamah chuan a awm reng a, zan tin mai hian hrem hi an nei thin nge ni dawn ni. Dar sawmbawr velah hian mipa tapri leh hmeichhe tapri te, naupang tapri chen hian chu kham atang chuan a rawn chhuak thin a, inkaihhruai dan fel tak an nei ve te pawh a ni mahna le. Kan va hriatpui kel tawh si lo va. Mak tak mai hian keimah ka awm zan hi chuan kan in hi an rawn sawi sa ngai miah lo va, a chhanawm hi ka ngaihtuah chhuak thei lo va, heng huai te hian min khawngaih ve a mawni dawn tih chang pawh hi ka nei ve phah ngun viau mai a, chutiang chuan huai ho nen chuan kan inthenawm a ni deuh ber mai a. Inkawm chhak inkawm thlang kan ang deuh ber mai. In chu sawn dan pawh ka dap chho ve tan a, mahse in dang thar deuh chauh kan ni a, chuti mai chuan kan insawn lawk thei bik lo va, kan in pawh chu kan la luah chhunzawm ve ta reng mai. Kan nute zin pawh thla zet an cham hnuah chuan an rawn haw ve leh ta, kan naute pawh a lo hram ve tawh viau mai a, Ka nu nen chuan kan in bula huai ho thawm chu ngaiah kan nei a ni deuh ber a, midang an rawn len zan te hian kan in chu huai ho chuan eng tin tin emawni hian an rawn sawi sa thin a, a chang leh bang velah te chuan bengchheng siamin a chang leh inchunga di te chu an zawh ri leh rak rak zel bawk a, kan chhung chauh a kan awm hi chuan mi rawn tibuai ngai miah lo thung a, thil mak ve tak chu a ni. Tum khat pawh ka nau ka nau chiah fanu hi nau awm hian a lo leng a, zing karah a ni a, kan nu chu kan inpiah ti mai ila, kan thenawmte bawng hnute dil tur chuan a chhuak a, nu tawng duh tih takah rinai chuan a awm rei phian mai. Sakuh thang ka kam chu zing karah en ka duh ve bawk nen. A lo haw tep tawh tho vang tiin ka nau fanu Neihchhungi bulah chuan tikhan Bawihte lo awm rawh aw. I nutei pawh a rawn haw tep ang, thang kan en teh ang tiin ka chhuahsan a, thui pawh ka la kal hman lo va. Neihchhungi chuan a pangaih ti mi rawn au loh loh mai a, a aw ka hriat chuan a mang an hmel bawk nen a rang tak chuan ka tlan let nghal thuai a, ka nu pawh a lo haw ve chiah bawk. Engati nge tia ka zawh chuan khatia Bawihtea ka lawm ka zai lai khan mi te reuh te te bangrel sangah khian an lo lam dial dial a, ka hlau lutuk an te si, an sual hmel bawk si, in inah pawh ka rawn leng tawh dawn lo a ti ta reuh va. Ka khawngaih viau mai a, aman a sawi bak chu engmah pawh ka zawh belh duh lo va, kan nu bawk hnute dil a rei lutuk pawh chu ka khak leh phah ta nghe nghe bawk. Min tibuaitu em em awm lo chuan kan in pawh chu kar hnih chuang mah kan luah ve leh ta. Mahse tukhat kan tho chu mak tak mai hian kan bang thlang lampang dap chu pathum lai mai chu a lo inpawt dawk a, Ni ina a rawn chhunna ah chuan a eng uau mai a, dap chu a hnuaiah chuan rem fel that ang hian a awm fel thlap mai a, a mak khawp mai. Kan thenawm hnai ber a mite punin kan inhrilh der a, keimahni veng lam chu paruk vel kan kal khawm ve a, a then chuan sapui hnu te chu an lo zawng a, keini pawn kan bang chu kan siam tha mawlh mawlh bawk a, kan siam zawh chuan sapui hnu kha chu zawng duh su. Huai ho thil tih bak a ni lo vang ka tih chuan chung lai hnaihah chuan kham huai an awm tih an hre ve vek bawk nen ka thusawi pawh chu an pawm tlang viau mai. In bang te kan siam zo tawh bawk nen kan vengpa ho pawh chuan min ṭin san a, keini pawh eirawng te kan bawl a, chaw kan ei ta thuai a, huai ho pawh chu kan kham ve ṭan ta viau mai a, han tih vak dan lah kan hre chuang si lo, kan pik chu ka ni ber mai a. Zan khat chu kan in chu an rawn sawi sa leh ta chiam mai a, hemi zanah hi chuan an rawn sawi sa nasa viau mai a. In chu an rawn sawi leh ta lawp lawp mai, kan nu te chu ka thawhsan nghal a, kan naute pawh rawn harin chutia in han then vel chu nuam a ti ni maw, a nui har har mai leh nghal, kei chuan zah ngai zah ngai ka han ti mawlh mawlh a, rei vak lo hnuah chuan huai ho pawh chuan an duh tawk ve ta mai a, hetia kan in an rawn sawi hi zing khawvar hnaih lam niin an duh tawk hnu atanga rei lo te ah chuan khua pawh chu a var chhunzawm ve mai bawk a, ni dang ang lo tak maiin kan in chu thlang lamah chuan a awn thla duh mai a. Mahni maia han siam that chi rual a nih loh vang chuan chumi ni chuan chhungkhat te ka sawm a, kan indo that hna chu kan thawk ta a ni. Rin ai chuan a lo hau tak viau mai leh nghal. In lian ve pangngai phei chu ni se ni khatah kan zo hman kher lo mai thei a ni. Ka nu chuan hmun dangah te riak chhuak ula a tih pawh chuan ka inti pah lui ve a, kan in a nia kan riak ve zel ang chu ka ti ve tlat a, ka chhungte pawh chuan kan nupa chu tih ngaihna vak min hre lo a ni. Kan nu hi naupawm e ti lo hian zan lama chhuak hi a rawn haw har leh phian thin a, kan inah hian awm nuam a ti vak lo te pawh ni maithei a ni. Zan khat chu ka hnathawk ka chau bawk nen Kan thenawm te inah an bawng hnute dil chu a rei deuh vang chuan ka lo mut san a, ka muhil bik chuang lem hlei lo va. Mak kan lo ti mai thei a, heng hun lai hi chuan bawng hnute zawrh tih vel kha a la awm lo va. Bawng te kha kan khuaah khan a la tam bawk nen, a hnute hi chu a nei lo apiang hian a nei hi kan indil kual mai thin a, nei lo hi a hahdam zawk mah mah zawk a. A ran enkawl lovin bawnghnute chu kan nghei bik chuang lo va, kan nu pawh chu a rawn hawng a, nau pawm a lo ni bawk nen a vir ve viau mai a. A leng rei deuh a rawn haw hi chuan chaw hi bar hnih thum vel hi a rawn bar ziah thin a, chumi zanah pawh chuan khum atang chuan a thawm chu ka ngaithla reng a, chaw bel te pawh chu a rawn hawng ri leh rak rak mai. Ka rin ang reng a ni, ka lo ti rilru a, ka rin ai tak chuan a ni leh ni loh angin a rawn haw hma ve viau mai a, ngaihṭha tak chuan ka rizai chu ka sin ṭha a, ka maimi chhing a, rei vak lo hnuah chuan kan nu thawm nia ka hriat chu a reh chhunzawm ta hmak mai a, han hriat chhunzawm eih tur pawh hi a awm lo va, tho chhuakin ka vein a, kan nu chu a lo awm tawh hauh lo va, chawbel chu ka hawng leh ta ngat a. Mak tak mai hian tlai lama kan ei ban ang ang chuan chaw chu a lo la awm thlap mai a, kan nu khan a rawn ei ngei khan ka hre si a, huai ho bawk an nih chu ka ring ta deuh. Ka mut san ve leh ta hmak a, kan nu pawh rei vak lo hnuah chuan rawn thleng in a hmasa a rawn lut lo ang tak mai chuan a rawn tawng lut nghal bawrh bawrh mai a. Nichin khan i rawn haw tawhin ka hre si a, ka tih chuan a awihawm loh, tunah ka rawn haw chiah a nih hi, a tih ve tak tlatah chuan huai ho thil tih ngei a ni tih chu ka hria. Ka sawi chhunzawm duh ta lo va, huai ho thil tih chu ka han ngaihtuah chiang a, ho ka ti ang reng viau mai. Khatia ka nu ang taka thawm rawn neih vek kher kha a ngai ka ti lo va, A tul na em em pawh ka hre lo va, a peih thlak ka tihpui viau mai zawk. Ka nuih te lam lam chu a za tlat mai pek a nih chu. Thawm chu an rawn neih chhunzawm lem lo va, zan khat chu kan khaw putar kum sawmriat leh pakawmi Pu Thangruala hi awm lain a boral a, lumen ngain a thi bawk nen kan nu te chu khawhar in lamah chuan ka kalsan ta. Ka kal dawnah chuan kan nu bulah chuan a hlauh leh hlauh loh te ka zawt hmasa vek a, ani chuan nuih pah hian a hlauh loh thu chu a sawi a, kawngkhar chu chhung lamah kal mai tur chuan ka ti bawk. Ka haw hunah ka kaihthawh mai tur thu ka sawi a, ka kalsan ta a ni. Tlaivar lem lova zanlai pela ka haw tur thu pawh ka hrilh tel bawk a. Zanlai pelh chuan ka haw thla ta, ka nu pawh chu lo la meng reng a, kawngkhar pawh chu a lo inhawng titih a, ka nu bulah chuan enga ti nge ka ti a, huai ho khan rawn kal a ti mai a, an rawn kal dan chu hetiang hian a sawi a, in ka thlen hma lukah chuan keimah ang takin bunghuai ho chu an lo hawng a, kawngkhar kalna pawh chu an lo pawt chhia lo ni, mahse ka thlen thlak hma deuh chuan a lo chhuak leh daih hi lo ni a, A tukah chuan kan kawngka te chu ka siam tha a, huai ho chu kan hlau lam ni lovin kan ning ve viau tawh mai a. Heng bung huai ho hi an chimawmin an harh em em a, kan chaw leh chawhmeh ṭhing te hi an khawih fo mai a, mak tak mai hian an chawhmeh an khawih hnu lah chu A hring nghulh zel mai a, a rim hi a chhe viau zel bawk. Ha nei leh chi ni tawh thin lo vang chuan kan paih leh ringawt zel mai a, kan in chu hlau lo mai ila huai ho vang chuan kan ning ve viau tawh a ni. An reh vang vang hnuah chuan zan khat chu kham huai ho chu an rawn lang leh ta. Zan rei ve tawh lampang a ni a, kan nu te pawh an muhil vek tawh a, Mak ve deuh chu hetia ramhuai rawn hnaih chang hi chuan kan fapa hi mutui viau mah se a rawn harh nghal ngei ngei thin a, kan khum luah hian bati vel hunna turin bench kan hung a, kan khum atang chuan a ban phak lo deuh chauh va, khamhuai ho chu engtik laiin nge an rawn luh pawh hriat loh hian kan khum lua bench ah chuan an rawn thu tlar thap mai a, pathum lai mai an ni a, an che reng mai a, hnuai lamah chuan an kun tlat mai a. An che reng nain thawm chu an chhuah hauh lo va, mihring hlim thla che ang deuh hi an ang ber zawk. Kan nu ka zuk en chuan kan nu pawh chuan a lo en ve reng mai a, an ni ho chu ka hau va, chhuak ro vawi khat mah ber rawn ti buai tawh su, ka han tih chuan an che dial dial mai a, an chhuak duh miah lo va, mi rawn en teh u ka tih pawh chuan hnuai lam chu an bih tlat hlawm mai lehnghal. Isua hming chuan chhuak tur chuan ka ti a, an chhuak duh der lo va. Vawi hnih lai mai Isua hming chuan ka han hau leh a, chutah chuan muang chang chuan an chhuak ta chauh a ni. Ka la hre chiang viau mai a, an thuamhnaw hak rawng te pawh chu ka la hre chiang viau mai. An chhuah hnuah khan an la kal bo mai lo nge ni, kan tualah chuan an ri an ri mai a. Vawksa ruhak han khuang hian an khuh ri leh hrawk hrawk thin a, an bengchheng bawk nen in la kal na nge ka va ti leh hram a. Chutah chuan nui ri ring vak lo chu rawn chhuakin an thawm pawh chu a reh chhunzawm ve ta mai a, kan nu chu a lo muhil leh daih tawh mai. Ka ngei ru zawk ang reng hle mai a, helai bung huai ho awm hi an makna em em chu Mithi awm dawn hi an hre lawk thin emaw tih mai tur a ni a, mithi an awm dawn zanah hi chuan an tre vak vak a, an tap hawm hawm a, hetiang an awm tawh hi chuan reilo te ah hian mithi hi kan nei ngei ngei zel a, thil mak ve tak chu a ni. Kan khua mi tho rinpuia hi intipalhin a inkap hlum a, khang te pawh a inkap hlum dawn tih kan hre lawk miah lo nain Kan kawmthlanga bung huai ho awm dan atang chuan mithi kan nei ngei dawn tih chu kan hre lawk vek tawh a, an tapa then phei chuan an uar thei viau mai a, rei tak tak an tap thluk ve thin a, kan fapa pawh kum thum vel chu a tling tawh awm e, a tawng pawh a tawng ve thei viau tawh mai a, a chhang tur erawh kan la pai leh lo va, zan khat kan mu chu kan fapa chu a muhil thei der lo mai a, a meng kar reng mai, eng emaw tak chuan a mawlh ve te pawh a ni maithei a ni. Zanlai la thlen hma deuhah chuan kan fapa chuan khan chhuk lam chu kawkin, Apa, khi tak hi mi an thu nia, a ti a ti ta reuh a. Keini nupa chuan kan hmu thei miah lo va. Kan fapa in a sawi ngun tak emah chuan ka tho chhuak a, hmawlh sei deuh hlek ka la a. Khanchhuk te chu ka hawl a, hawl fuh chu ka nei ni maw? Ka hmawlh ken chu a tang leh deuh chat thin a. Ka hawl ka hawl lai chuan kan fapa chuan, Apa, an chhuak daih tawh a ti leh ta reuh a. Keini pawh chuan kan duh tawk a, hmawlh chu ka va dah a, ka mu leh mai a. Ka thin erawh a rim ru ve viau mai. Kan fapaina hmuh fo chuan thil tha lo a chungah a thlen mai te chu ka hlau a. Zingkarah chuan chem leh hrei kengin chunglai lengkir bul vel chu ka zuk vat eng duai mai a, bung pawh chu ka kit hmak mai a, kan in pawh chu a lang vung tawh tihah chuan ka duh tawk a, kan inah in rawn kal leh chuan in awmna hi ka hal fai vek tawh ang tiin ka chho va, kan in lamah chuan ka haw chhoh san ta a ni. Kham bul vel kan vat dar chu a zia phah kher mai a, thla thum vel lai chu thawm engmah pawh nei lovin an reh dak mai. Kham velah takngial pawh chuan thawm an nei ngai ta miah lo va, chutia thla li a liam hnuah chuan ka thingkih chawr leh pawh a sang leh hlawm viau tawh mai. A hma ai mah chuan hnim chuan a bawh nasa leh nghal a, a hnim leh tak viauah chuan a ramhuai ho thawm pawh chu kan hre leh ta zauh zauh va. Tukhat chu kan nu hi chhungkaw pawimawh a chhuak a, a rawn haw leh rang viau mai. Kei chuan pawnah ar bawm tur chu ka ta, kan nu chuan min be lem lo hian inchhung lamah a lut tlang nghal a, meite chu a zuk chhem ri leh hlarh hlarh mai a. A hnu deuhah chuan a reh rei ta bawk nen ka ngaihṭha lo chu inchhungah chuan ka lut a, kan nu chu a lo awm reng reng lo mai. Ka hriat loh lai chuan a chhuak leh emaw ni le? Ti nuah nuahin pawn lamah chuan ka chhuak leh a, ka nu pawh ka chhuah leh atanga rei lo te ah chuan a rawn hawng a, kan han inzawh chian chuan a rawn la haw miah lo thu chu a sawi a, bung huai ho bawk an nih chu ka ring ta a ni. Khua han tui hul leh deuh se, vah fai leh a a ro hun a hal chu ka rilru ka, a zan leh ah chuan kan nu ang chuan huai ho chu an rawn inlan leh ta pek a, kan nu kal chhuakin Kan nu kal chhuak a rawn haw leh chuan a tawng duh viau mai a, kan inbe deuh sar sar reng a, kei chu tapchhakah chuan sairu kher kak tur suiin ka thu a, ka nu nen chuan kan inbe pah reng a, sairu kher kak ka suih avang chuan ka lo en chik lem lo va, kan han inbiak kan han inbiak takah chuan kan nu chu a tawng fiah lo sawt ta riau mai a, ka ringhlel chuan va en a, kan pindana lut chiah ka va hmu a, ka rinhlelh tak em avang chuan ka zut luih. Ka ka zui lut ve ta nghal a, ka rin ang ngei chuan tumah hmuh tur chu an awm ta reng reng lo mai, huai ho an nih tih pawh ka hre nghal a, ngaihsak chhunzawm duh lo chuan ka sairo kher kak suih lai chu ka suih chhunzawm a, rei lo te ah chuan kan nu pawh a rawn haw ve leh ta mai bawk. A rap awm leh a hlauhawm zawng hi chuan a rawn che ngai meuh lo va, khua te chu a thal chho tan a, thawm ka hriat zawng zawng phei hi chu a tam viau mai, sawi vek sen pawh ni lo va. Khuan tuihul takah chuan chunglai kham vel chu vah fai vek ka tum a, kan nu chuan a remti tawh vak lo va, a feh hlanah chuan chunglai kham chung vel te chu ka lo vat fai leh ta vek a, kan nu lo haw chu a thin pawh a rim ve viau mai, tihngaihna vak chu a awm bik si lo, a phun a phun ringawt mai a. A ro tha ta viau tihah chuan kan nu chuan a hal ta. A thinrim chuan a zuk hal an deuh ber a. A hal zanah hian kan huana lam khuang chu a nge te maw thli chhem pawh awm miah lo hian a zi ding chho chu a tliak chhawk hmuk mai a, a mak pawh kan ti ang reng viau mai a. Kan nu huan hal kha a thin a rim te pawh a ni maithei a ni. Vanduai thlak takin chuta tanga rei lo te ah chuan kan nu chuan min boral san a, ramhuai ho vang ngei chu nih ringin ka thin pawh chu a rim hle mai a. Chunglai kham vela thing zawng zawng kan nu thih hnuah chuan ka kit kawlh ta vek a. Heta ka thing kih ro pawh hi ka hal leh vek a, heta chin hi chu ramhuai hi an reh ta vang vang mai a ni. Ramhuai rawn chetna hi chu kan in leh velah khan a tam viau mai a, han hriat vek sen pawh a ni tawh bik lo va, khati chinah khan kan in bula kham huai chu duh tawk ta ila ramhuai dang ka tawn hi kan sawi leh nghal law law teh ang. Kan awmna lai hi tlang chhip a nih avangin luipui pawh hla ve ang reng khawp mai a, khua atang chuan mel ruk vela hla awm a ni a, tha lai hi chuan a limawng te hi lang vek zel a, a thuk loh hmel viau mai thin. Mahse, a lan dan ang ngawt hi ni bik lo va, a li chu a thuk hlawm hle mai a. Helai lui han zuam sual ta pawh panga lai an awm tawh a, a then chu ruang hmuh loh a tham ral ta te pawh an awm a. Chung rau thla vak vel te chu ni maw? Lui kal hian chunglai luiah chuan ri mak tak tak te, mangang au thawm te, tui hak ri bawrh bawrh thawm te hian hre fo mai a. A hming lemah pawh thla lui an ti fiam thin a, a lui hming tak hi chu Rongengi kut sil lui a ni a, kan khaw lui a nih avang hian a hma lamah pawh hian kan lo kal ve zauh zauh tawh thin a. Chumi kumah pawh chuan lui kal pawh chu an hlawhtling thei phian hlawm mai. Kal ve chu ka chak thin hle mai a. Ka pa Rothuama hnenah chuan lui kal ka chak ve thu leh zan khat riak vel kalpuiah chuan ka sawm a. Ani hi pasal tha tak mai a ni a, hlauh tih vel hi a hre lo hrim hrim maw tih mai tur a ni a, sa pawh a kap thei a. Ka pa Rothuma chuan i thianpa rawn sawm ve la, Rongengi kut sil luiah sawn kan va kal dawn a mi? Tumah an kal ngai mang mang lo va, hlawhtlin pawh awl ber ang a tih chuan kei chuan a bulah chuan Pathuam sawlai lui te chu an sawi hlauhawm si a, tumah pawh an kal ngai mang si lo va a kal chi dawn a mi? ka tih chuan ani chuan thaw mai mai chu min ti na tawp nang, sangha pawh an tha khawp ang a tih chuan kan hotupa turin a tih chuan ka hnial ta lem lo va. Zanah chuan ka thianpa chu ka sawm a, Parothuama ho kan ni dawn chuan ka kal duh lawm a lo ti ve mai a. Parothuama te inah chuan kan chhuk thla a, kan lui kal dan tur chu kan sawi ho a, Parothuama chuan i pa dama ka lo sawm a, ani pawh phur khawp mai. In thian pakhat lo sawm belh leh ula, panga vel tal ni ila zan hnih riakin naktukah ru kan lai anga kan vaw nghal dawn nia a ti a. Ngaru lam lam te pawh ei a chak awm alawm a tih chuan thianpa nen pawh chuan pawi kan tih loh thu chuan kan lo chhang a. Tichuan a tuk a ngaihhi leh ru lei laih thlak a, riah luh nghal chu kan rilruk a. Chhuana chu kan sawm a, ani pawh chuan thawh tur vak awm loh lai ni bawk nen aw min lo pawh ve mai a. Kan tum dan te chu kan inhrilh a, tichuan a tukah chuan ngaihhi lai tur chuan kan thian thum te leh ka pa Rothuama te thian dun chu kan kal ta a. Ngaihhi te kan duhkhawp kan laih hnuah chuan chaw leh vang vangin kan kal leh ta. Kawng sira a ru lei kan hmuh ang ang chu kan lai thla zel bawk a, kan duhkhawp kan laih hnuah chuan kan kal ta char char mai ni. Tichuan lui pawh kan thleng thla a, khua lum tawh bawk a, a dai nuam siai siai khawp mai. Kan ru chu tel khat theuh a laiin luiah chuan kan vu a, ka pa Rothuma chuan a uluk bawk a, a tirah phei chuan a rual zelin kan chi a, a hnu lam chu mahni duh hun hunah chuan kan chiah tawh a ni. Tlai lam ni suk chen vel a nih chuan kan la vaw lauh lauh mai a, ka pa dama chuan li chu lung chuan an deng a, rawn deng ve rawh u, lui mawng lamah ru tui hi a thleng thla hma bik a, kan den nasat leh kan hne hma ni mai a tih chuan kan nuam tih zawng tak a lo ni bawk nen kan deng per chur chur mai a. Zan dar riat velah chuan ka pa Rothuama chuan i zuk enkual chhin ila a, Kan hneh reng emaw chu a ti a, a tho ta thurh mai a. Keini pawh chuan kan zui ve ta nghal. Kan vai chuan light chu kan keng vek a, lui chu kan enkual tan ta. Kan vuak tan tirna lai velah chuan ngharul, banpuam tiat vel hi pathum lai mai kan man nghal a. Kan nuam ti lutuk chuan hlauh pawh kan hre tawh lo va, kan vawi khat ve naah chuan ngharul bakah sangha dang kan man nghal nual mai a. Tlai lama ka pa Rothuaman sangha repna tura siamah chuan kan rep dal mai a. A nuam ngei mai. Kan mut atanga rei vak lovah chuan kan chhak lamah chuan thing kit thawm ni awm tak hi ri rum rum mai a, kan hlau em em lo. Ramhuai an ni tih pawh ka hre chiang viau mai a. Ka pa Rotluma chuan mutthilh san daih rawh u a tih chuan mutthilh chu kan tum ta hlawm. Reilo te ah chuan lui dung kan riah lohna lampangah chuan mi tam deuh inzui ri ang mai hian an ri thluah thluah mai a, light chuan ka mutna atang chuan tho chhuak lem lo chuan ka va chhun a, engmah ka hmu lo, thlang lamah chuan mangang au thawm chu a rawn ri chhuak ta mai a, kan thian thum chuan insi thap chuan kan mu a. A nau lah chu a rap thlak em em mai a, ka pa Rothuama leh ka pa Dama pawh an rawn tho ve nghal a, mangang au rian hriat chuan ka pa Rothuama chu a nui suk ringawt, pawnah chuan chhuakin kan lo en thap mai a, kan sangha repna mai chu a va chhawm tha a, a bulah chuan zung ri tur turin a rawn mu leh mai a, a ho lutuk hlau duh su, engtin mah an ti thei lo cheu, an tih theih tawk an ti ve anih chu a ti a, keini pawh chu kan muhil ve leh ta hlawm. Zing khawvar hma deuhah chuan kan buk chuan rawn sawi sa leh a, a rawn lam sawk sawk ni mai hian ka hria. Kan vai chuan kan tho va, anmahni hmuh tur lah an awm der si lo. Chutia kan thawh chhung reilo te ah chuan kan buk bul velah chuan tre tuar tuar chung hian lui mawng lamah chuan an au thla chuah chuah mai a. An haw ve te pawh ni maithei, an han an han rak thla tak tak chu a rap awm ve duh khawp mai a, rei vak lo ah chuan khua pawh chu a rawn var chhunzawm ve mai a, mu thei lo na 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 chu khawvar rual chuan kan tho nghal a, lu erawh a rit tha duh ngei mai. Khua eng fel ta hle tih ah chuan thawm danglam chu engmah awm tawh lo va, ka pa Rothuama chuan inthian ho khan sangha zuk ve tawh u. Hman tur an awm nual tawh ang, i pa dama nen rawng kan lo bawl ange a ti a. Keini chu kan in en hrek hrek a, ka parothuma hnenah chuan rawn kal ve rawh, tui nih phung pawh kan hrethiam lo kan tih chuan ka parothuma chuan ka ho in kal mai ang aw, i padaman rawng chu lo bawl mai rawh se, sangha kha duh tawk a ei a ei sen loh tur kha lo chhum ang che a ti a, a nui vur vur mai. Tichuan kan kal thla a, kan entir atang chuan lui kamah chuan sangha chu an lo let pheng phung mai a, a nuam kan ti lutuk chu kan au ri rawih rawih mai. Chumi ni chuan kan rin ai daih a kan hlawhtlin avang chuan tlai lamah chuan kan haw ta a ni. Khami tuma kan ramhuai thawm hriat kha ramhuai thawm ka hriat tawhah chuan a la rapthlak ber mai awm e.